Vawi tam tak chu Pathian hnena thil dil tlut tlut aia amah fakna neih a pawimawh hun a awm thin. Fakna chuan i thinlung mit chu indona mual atangin hnehna lamah a hruai thei a. Krista chu hnehtu a nih avangin i thinlungah hnehtu chuan a hnehna chu rawn hriattir chein amah fakna in i lo khat thei tawh ang. Thlarau Thianghlim chuan thinlung a vei em em dilsakna atangin hnehna lawm hla sa a fak thei turin hruai che a duh a ni. Midangte phur rit phurhsak hi a Pathian thu a, fakna hi a Pathian thu lehzual a ni. A chang chuan amah fakna i hlan tlem lutuk avangin i tawngtai chhanna te chu a lo thlen tlai phah thei fo tih i hria em le? I hmaa harsatna tlangte chu amah i fak hleih theih loh avangin a insawn thei lawk lo thin a ni tih te hi i hria em? Rinna nung atanga Setana kal bo tura thupekna bakah chuan fakna hi Setana hnawh bo theihna hmanrua tha ber a ni tih i hria em? Rinna thu puan chhuah te pawh hi fak mial mialna thinlung atanga lo chhuak thei a ni fo tih te hi i hria em aw? Thinlungah rihna leh nguina thlarau cham tlat te hi fakna hian a thianfai zung zung thei ni tih te hi i hria em le? Fakna chuan thimna hi a tawn darin hun rei tak dodalna awm tlat te hi a sukiang duak thei a, hremhmun ramhuai te pawh hi a um bo zung zung thei tlat a lo ni. Streams in the Desert tih lehkhabu lar tak ziaktu Pi Charles E. Cowman leh a pasal, OMS International hmuchhuaktute chuan Kristiante tawngtaina hian thil a ti danglam thin tih hi an sawi uar hle thin a. Pathian chuan kan tawngtaina a min zirtir ve chu Thlarau atanga fakna hian thil a ti danglam chak thin tih hi a ni a ti ve thung a ni. Kumpui lingleta tawngtaia kan dil, Pathian hnen atanga chhana kan hmuh si loh te hi. Dilna aia fakna a kan tawngtaina ki kan thlak hian chhanna a lo thleng vat duh khawp mai. Pikomen chuan Pathian lalthut phah han thlawk thleng tur hian thla pahnih dilna leh fakna te hi kan mamawh a ni a ti. Pathian lehkhabu chuan Pathian fak turin min fuih uar em em laiin keini chuan a dil lampang hi kan uar leh daih thung si hi a letling hle a ni. I tawngtaina nuna malsawmna thlen leh thil tih theihna pe thei fakna hi chhawng thum a awm. Pathianin a thawhsak chunga lawmthusawina, Pathianin thil a tihsak tura i beisei avanga lawmthusawina leh Pathian hnena amah avanga lawmthusawina hrim hrim, chutiang fakna te chu chibai bukna lawm tlak a ni mai lova, thlarau indona hmanraw ropui tak a ni bawk a ni. Fakna chuan chakna thar a pe thei che. Pathian beiseina nei a, amah chu beiseina nena i nghah chuan thlarau leh taksa lamah pawh tih tharna i hmu thei nghal a ni. Pathian fakna chuan tawngtaina ngawt ai chuan nangmah a ti harin a ti chak thei zawk che a ni. Kristian tinte hian engtik hun lai emaw chuan ro riauva inhriat hun an nei chawk thin. Thlarau indona nasa tak kan beih hnu hian rilru leh taksa te pawh hi a chau ve thei reng a ni. Thlarau Thianghlim tih khahna leh tih tharna hi kan mamawh fo thin. Fakna chuan kan rilru chhungril nun hi a rawn her danglam thuai thei a ni. Fakna chuan kan nun chhungril atang hian rinna thar lam leh lawmna nung sar hi min pe reng thei a lo ni. Nangma thlarau nun chhungril siam thar lehna hmanrua atana Pathianin a lo ruat hi a ni ve hrim hrim a. Pathian i fakna a i tih takzet chuan fakna hi a thianghlim a, Pathian a ti lawm a, thil a ti thei bawk a ni. Nitina Lalpa nen inlendunna kawngah hian fakna hi a tel ve tlat chuan i thlarau nun chu a ti chak sawt dawn a ni. I nun dan che pakhata amah fak hi i neih tlat chuan i taksa pawh a ti hrisel zawk thei che a, Lalpa i fak zelna chuan i nuna thil lungkham i neih te kha a um bo zel ang. Fakna chuan beidunna te, thintawt te, Thil a thim zawnga ngaihtuahna te kha i nun atangin a hnawt kiang zel bawk ang. Fakna chuan thimna a ti kiangin Pathian eng chu i thinlungah a lo lut thei thin. Fakna chuan Setanan i nuna rinhlelhna a rawn siam te, sawisel duhna rilru leh midang chhan let ve duhna boruak a rawn siam te kha a rawn ti thiang leh thei thin a ni. Fakna chuan van boruak a hip tir reng thei che a ni. AB Simpson chuan fakna hi thahrui tichaktu leh mihring nun nguai siam thar theihna damdawi tha ber a ni a ti hial a ni. Fakna chuan nangma mimal nun te, inchhungkaw boruak te leh inkohhran khawsak dan te hi a rawn thlak danglam vek thei a ni. Fakna hla te, hla chang tawi leh fakna hla hrim hrim han sak te hian chhungkaw tawngtaina boruak a ti danglam daih thei a. Nitina fakna hlan tura i nun i thunun theih chuan i thlarau nun pawh a chang duang leh zual ang. Spurgeon-a chuan A khawngaihna avanga Pathian kan fak chuan chu a khawngaihna chu kan pawt fan hi a lo ni a, kan manganna avanga amah kan fak chuan Kan manganna te chu tih tawpin a lo awm nghal thin, a ti. Fakna chuan i thil hmuh a tifiah thin. I hriat hmain Setana chuan i rilruah khan thil eng emaw tha lo tak hi a lo dah ru hman thin. Setana chuan thil reng reng hi a dum vek hian a khuh a, kan thil hmuh te pawh a thim phah thin. Fanghmir ho leivung siam te tak te pawh hi tlang lian tak angin min hmuh tir a. Van te khi chhum dum hlirin a khuh ang te hian min hmuh tir thin a. Thil harsa hlek te hi thil thei lo angin min hmuh tir thin. Nangmah i inhmuh dan te pawh kha a letling hu fo thei a ni. Pathian tan i pawimawh lo va, a hman tlak pawh i ni lo va, siam that theih pawh ni lo angin a ngaihtuah tir thin ang che. A chhuihruai misual te chu tam tak leh chak tak ang te pawhin dawt hmangin a tarlang fo thin. Pathian han fak chat mai la, chung Setanan ngaihtuahna dik lo a rawn tarlan zung zung te chu an ta phiar mai ang. Pathian fak la, Thlarau Thianghlim chuan i thil hmuh te chu a rawn tifiah vek dawn a ni. Setanan thil a hmuh tir dan reng reng hi a letling thin a, a pumpui ni lovin a chanve emaw chauh te a rawn hmuh tir duh chauh thin che a ni. Pathian fak la, Thlarau Thianghlim chuan chung lam atanga thil a nih dan chu chiang takin i hmu thei tawh ang. Fakna chuan Setana chu te tak tein a hmuh tir ang che a, a thil tih dan pawn lan zia leh puar pawleng mai a nih zia chu i man thei dawn a ni. Fakna chuan Pathianin hna a lo thawh reng thin dan leh i tawngtai chhana chu a lo then hnaih tawh zia te a hmuhfiah tir dawn che a ni. Pathian lal thut phah ding lama thu Isuan a awmna van hmun atanga a hmuh dan kha tawmpui thei turin fakna chuan lei vaivut sual bawm kha khawvel chung lamah a vawrh chho daih dawn che a ni. Fakna chuan Setana bumna leh dawt te chu Pathian vantirhkoh ten an hmuh chian angin a hmuh tir ve dawn che a ni. Fakna chuan i thlarau nun a ti thiang thin. Mahni hmasialna nunin tawngtaina a dal nasat theih zia hi i hriat chian poh leh mak i ti tawlh tawlh ang. Tisa atanga tawngtai satliah mai hi chuan inchung pawh a pel lovang. Ka thinlunga sual ka ngainat chuan Lalpan ka tawngtaina a ngaithla lovang. Ngaihtuahna sual, tisa chakna te, mahni hma ngawt ngaihtuahna te hian tawngtaina nun a ti chhe thin. Kan thu leh hla Pathian hnena kan thlen te chuan a beng a thleng dawn miah lo tihna a ni. Bible hian tawngtai tlut tlut a, Pathian chhana awm miah si lo te chanchin min hrilh a ni. Jakoba chuan kan ngaihtuahna te, kan rilru chhungrila kan tum te chu a dikin a fai fel tur a ni a, chutiang a nih loh chuan Pathian chhana kan beisei thei lovang tih min hrilh a ni. Chapona te hian kan tawngtaina a dal tlat thin. Midang ngaithei lo nun te, ngaidam duh lo te leh thinlunga khakna pai tlat te chuan tawngtai mah se, an hlawhchham nghal dawn a ni. I tawngtaina chhansak tura i beisei dawn chuan Thlaravin a tih thianghlim hmasak che a ngai dawn a ni. Fakna thlarau chuan i nun chu a vawng thianghlim thei a ni. Setanan kawng tinrenga thlemna i rilrua a rawn dah laiin i ngaihtuahna te chu fakna in thian fai zel ang che. Fakna chuan nangmah aiin Isua zawk kha a thlir tir dawn che a ni. Fakna chuan thil a thim zawnga thlirna te, mahni inkhawngaihna te, mahni hmasialna te, mahni Pathiana inneih chawpna te a hnawt bo thei a ni. Fakna chuan a ti thianghlim che in a zahngaihna thut phah hnaih thei turin Pathian chuan a lo pawm thei tawh che a ni. Fakna chuan i tawngtaina thil ti theiin a siam thin. Psalm sawmngana, chang 14 atanga 15 ah chuan, chhanchhuahna a lo thlen theih nan buaina i tawh huna i tawngtaiin, fakna inthawina hlan hi tih mak mawh a nih zia kan hmu a. Chumi awmzia chu fakna hian i tawngtaina hna thawk chak turin a pui thei tihna a ni. Pathian chuan kan tan hian thil min tihsak nasa tawh em em a. Chungte chu keini chuan a tur emaw ti hialin kan fak nep em em thin a. Fakna hian Pathian thinlung a ti lumin kan tawngtai chhanna te chu a lo kal chak phah sawt thin. Martin Luthera anga tawngtaia thlarau indona bei nasa leh thil kal tlang hnem hi an vang hle awm e. Amah beitu thlarau sual ho te chu a hre chiang hle a ni. Hetiang hian a ziak nghe nghe a. Ka tawngtai theih loh chuan hla ka sa fo thin a ni, tiin fakna chuan van thil tih theihna chu i ban phakah a rawn uai thlak tir thin. Mi tam tak thil chin tha lo nei te pawh fakna avanga chhanchhuahna chang hi an tam khawp mai. A hnu deuha an thil chin thin tih leh chakna a lo thlenin nasa lehzualin an fak a, chu chuan an chakna te chu a la kiang leh hlauh thin a ni. Midang thenkhat leh te chuan Lalpa fakna avangin tih danglamna an chang mek bawk. John Wesley chuan, Fakna hian khawngaihna tam zawk a lo luh theih nan kawng a lo hawng zau thin, tiin he thuruk a hriat chian tawh avangin a lo sawi bawk a ni. Fakna chuan i rinna a tipung thei a ni. Lalpa i han fak ṭan ve leh khan i harsatna kal vel nuai nuai chu Pathian hausak zia hriatna in a rawn thlak nghal a, i mamawh em em thil chu Lalpan a rulhna tur siam sa a ngah zia hriatna in a rawn thlak thei bawk a ni. Amah i han fak chuan tun hma lama a lo ṭanpui tawhna che i hriat chhuahna aṭangin i rinna chu a lo pung sawt sawt ṭhin a lo ni. Pathianin tunah tak pawh khan a ṭanpui duh che a. A ṭanpui thei bawk che a ni tih kha i man nghal mai a ni. I fak nasat poh leh i harsatna tlang lian te chu a lo te rawk rawk ṭhin a, Pathian ropuina chu a lo lian tual tual thung ṭhin a ni. Fakna chuan Isua lam a thlirtir nghal chein i hriat loh karin i phurrit chu a hnenah i lo nghat tawh der ṭhin a lo ni. Fakna chuan Setana leh a hruihruaite zawng zawng mai hi a hmuh tet tir tawlh tawlh thei che a. Kalvari tlanga dinhmun i rem tawh chuan hlavin an khur zek zek tawh thin a ni tih a hriattir zel thei bawk che a ni. Fakna chuan Isua hminga huaisen taka din tlat theihna leh Setana huai taka vo theihna a pe thei che a ni. Fakna chuan i rinna a tichak mai ni lovin i rinna tar chhuahna leh entirna a ni thei bawk a ni. Fakna chuan Thlaravin vantirhkohte nen a len dun tir thei che a ni. Thlarava indona hi hmuh theih loh khawvela thlarau sual hote nena inbeihna a nih avangin tawngtaina leh nangmah puitu tura ruat vantirhkohte tanpuina a hneh theih a ni thin. Vantirhkoh Gabriela chuan Daniela tawngtai chhanna thu chu Mikaela nen thlarau sual hote an hnuh hnuah an rawn thlen thei chauh a nih thu a hrilh ta a nih kha. Vantirhkohte hlimna ber chu Isua fak leh chawimawi hi a ni a, Pathian faka i han chawimawi tawh hi chuan Vantirhkohte chu nangmah nena amah fak tlang turin i kiang hnaiah an lo kal thuai thin a ni. Anmahni chu mihring mitin i hmu thei lo nain i kiangah khan an lo awm ve thin. Pathian fakna a rik tawh hi chuan Vanram hi a lo hnai kuar thin a ni. Pathian leh a Vantirhkohte chuan fakna ri hi an lawmin an thlahlel tlang em em a ni. Fakna chuan Setana hi a tlanchhiat tir thin. Setana leh a hote chuan Isua awmna leh a thuneihna hi an hlau thin. Isua chuan chatuana kang meidilah a duh hun hunah a paih mai thei tih an hre reng a ni. Khawvel tawpa an chan tur rapthlak tak mai an hriat lawk avang leh Isua inlarna an hlauhna chuan a man bet tlat thin a. An khur thin tih Bible hian a sawi a ni. Isua fakna thawmah hian ramhuai hote chu an tlanchhe thin. Setana chu i hnen atanga tlanchhe turin beisei rawh. Luthera chuan, Pathian fakna hla sa ila, Setana hi i tih thei ang u tiin a sawi hial a ni. Setana nena indona chu a hautak leh a tawp theih dawn lo hial a a lan hunin Pathian fak hlauh langin Setana leh a hote chuan an tlanchhiatsan mai dawn chiah a ni. Kan tawngtai hun neih te hi a tlemna ka laiin kan la fak tlem zui hle leh nghal a, chuvang chuan Lal Isua hi i fak mawlh mawlh ang u. Pathian fakna hi amah chibai buk nan kan hmang tan a, Setana hneh nan i hmang tan tawh zawk ang. Fakna hnathawh ropui tak tak bakah i thinlunga lawmna thar zel a rawn thlen theih avang ngawt pawh hian Lalpa chu fak rawh. Fakna hi Kristian sipai hote silai lian a ni a, hmelma kahna tha tak a ni. Khawvel indona a bawm hlauhawm atom bomb an tih ai pawh hian a chak zawk a ni. Fakna hi hnehna kawng tum tha ber a ni. Midangte hriat kher loh pawhin i thinlungah Lalpa chu i fak thei a ni. I hnathawhna ah te pawh Lalpa fakna in i hna ṭan zel rawh. Ṭhenawm inah emaw Pathian thu hrilh tuma midang nih. Thenawm inah emaw Pathian thu hrilh tuma midang ina i luh apiang te hian a ri emaw ri kher lo pawhin Lalpa fak chungin lut zel rawh. I kiangah midang tuin emaw midang kawmna a neih laiin anmahni hriat loh pawhin Isua hming lamin amah lo fak mial mial rawh. Damdawi inah na tuar khum bula i thut laiin damlo i kan ngei khan Pathian awmpuina a chan thlengin Pathian chu i theih ang angin fak mial mial ang che. Hetianga Isua fak theih zel hi a lo va thain a va tangkai thei thin em? Fakna hian i nun pum fan chhuak tur a nih laiin i thinlungah pawh fakna hi i ti ri thei tlat a ni. Fakna hi mipui hmaah pawh hlan tur a ni a, midangten an hriat ngei tura tihchhuah tur a ni bawk a ni. Fakna hi au chhuahpui tur a ni a, sak fo tur a ni bawk a, lawm em em a au hla a hman tur a ni bawk a, thil tum rik theih te nena hlan tur a ni bawk a. Chu bakah chuan mahni aw ka ngei hmanga fak bawk tur a ni. Lalpa chu englai pawhin ka fak anga, amah fakna chu ka ka ah a awm fo vang. Isua Krista avangin Pathian hnenah lawmthu sawina thil hlan hi i hlan fo ang u, chu chu a hming chantute hmuia chhuak rah a ni si a. Fakna chuan i nitin nun a tidanglam thei a ni. Fakna chuan i tawngtai nun pawh a tidanglam daih thei bawk. Tawngtaia thlarau indona i beih meknaah fakna chuan hnehna awlsam zawkin a pe thei che a ni. Fakna hi thil danga thlak theih a ni lo. Fakna chuan Pathian a chawi mawi a, angelte tan lawmna a thlen sak a, i kiang hnaia ramhuai lo awm ve te hnenah hlauhna nasa tak a pe thei bawk a ni. Fakna chuan i bul vela boruak a ti thiangin, i thlarau a ti thianghlim a, i rinna pawh a tihpun bakah Pathian awmpuina leh thuamtharna a pe thei che a ni. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, ka kawchhunga awm zawng zawng teh u, a hming thianghlim chu fak rawh u.